thir tu te in so vai chi bai vek ole hei thlatam tak ko hei kum khat don video da loin kan oma chung vela chuan tuna video hlui then khat te po copyright thil awang khan channel na torpha thei a lo oma wangin delete ani nuala ti chuan re char aya thangem ngai te aniang chu kan thian te kan ut ni bok in video content dang deuh lek kan kal dan phung lo deuh lek te po ron upload an tum dona anga khan mi zona om thei thil ania anga karon soiloka ti chuan LZ parte in alo enkol dona chuta chuan content munom tak le copyright thil ni lo kha ron upload thri dona chu mi puite min du saka mi lo thlir sak thin tu te bula karon soini kan damanga pathian zara aron let vele wat tura ponga yang te chuan zona om theila ka khanin chu karon soilok ani in zawai Christmas te kumthar te tam taka mang turin tu sanga sang ber ka hlana cheu Trời hun để tỏ xe Se acabó. Free drinks.